Pangpar hnima bung 21 na tlar hnung kan thlen chuan mipa thenkhat lo thu sa ho chu hnawt kiang nghal thur a, in vaiin thu sawn ru Lalchhan chuan a lo ti sawk sawk bawk. Thutthleng a min nem thut rualin ka bul chiah a rawn thu a, chutah ka lam lo hawi sauh sauhin Kha vai kha a ti nghal ngawt a, Kan sar a nih kha aw ka ti kha kha chu a hmui min peh sawih khum duh lek a ni. Mipa dang bulah nui thaw tawh suh ang che, leh reuh lutuk a ti khang lang nia a zawk zawmah chuan a pangpar hnim tawlh phei hlek teh u. Zobuaiin a lo tih chuan an meng rum em em khawp a, Engtin maw min ko a? a ti zui hluk a, Pangpar hnim a nih hi Lalchhanchhuahan a lo ti ve zat bawk. Ka lo nui pat pat chu thip farana min rawn melh pahin min rawn kuah leh salh a, dawhsana SU ho lo ding chhuak lam chu hawiin hnapthleng sena thusawi ngaithla turin maw kan kal khawm a, a va ropui lo thin ve a ti hluk hluk a, kan GS chu a ngaihsan loh hmel nasa a ni. Bun a khai thik ve det tiraw? Saidingpuian a lo tih chuan mai mai a, vai te chu mihring an ni hleinem awlsam zet a tiin a kiai suk a, huh a thik vang a ni reng sia. Ka lo nui ru leh thin chu ngun zet hian min lo thlek a, zanah ka lo rim dawn che nia, kar tawp kha chu ka buai deuh a, vawiin atang chuan uluk deuhin kan inngaizawng tawh dawn nia a ti leh mauh mai, min ti lai dawn dawn alawm mawle. SU ho in roll an call a, lehkha ah kan roll number an ziak thla diat diat a, kan thutna tler an lo thlen chuan ka thutpui te ho an hmuh chu an nui heu ringawt. Ve teh tlat cheu chuan hmeichhe pakhat chuan a lo ti hluai a. Lo present vek rawh, Zorima pawh ti tel la, Zobuaiin a lo ti zung zung a, an in ngam tlak hmel hlawm viau a ni. Bialnu thar a mi a, SU member mipa pakhat hian a lo ti zauh a, Evis-a chu bu nghat mai. Rilruna deuh an awm dawn a ni maw? A tih leh zauh lai chuan Evis-a chu ka melh ralh a, Marinai hi i lo duhsak thin dawn nia, a lo ti deuh nghat a, kei ka lo ner nasa viau thung. Tunge Marina-i? Kan inmelh rum hnai viau a ni. Nangmah a tih chuan ka ni hlawl lo, ka tawng ring lo nain ka vin viau, min kuahna kut chu ka phih thla sawk bawk. Ka sir lehlam a thu Henry a melh zauh a, Hahthlak i aw Miriam-i a lo ti ve hluk a, chutah ka lam lo hawiin min la nuih tlawn ti tih zui a. Assembly kan neih chhung zawng chun tawng a, an nui leh huk thin. Zirlai dang erawh an reh thuap a, bengchheng an awm hlek chuan SU ho in an hau nghal zel a. Ka thutpui te ho thawm a nat teh lul nen. Chhana te tlar kha khawngaihin lo insum rih ang. Fiamthu in an rawn ti ve lek chauh a ni. Assembly zawh hnuah Henry-a bike dahna thleng min thlah a, zanah ka lo leng dawn nia, ka lo haw chho tawh ang a ti leh zet a. Ka hnar dawt lo nain lo leng miah lo sela ka duh zawk mah a, lo hnial tlat chu ni theiin ka hre bik si lo. Nutei ten an hriat hun a awm dawn tho tho a, a remchan lai te pawh ni zawk mahna le. Zanah chuan a lo lang hma khawp mai. Kep a rawn khum lut chu ka lo hmu mawh nghal pang a. Nutei lah chuan phawk lek lek hian a lo en ve mek bawk. Henry ei lo sawm lo a nih kha ka ti ru sar sar a. Henry chu awm se awm a ti nuam ve deuhin ka ring a. Amah te chiah a lo leng chu ka chhungte pawn mak an ti din hmel a hriat theih. Vawksa ṭhing hi ui chaw ah hawn rawh aw. Quarter hluiin ṭhiah hunah vawk in sakna tur i pa min lo dil sak teh tih ang reng chuan nute in a lo be luam a, chhang lovin a nui tawi tuk tuk mai. Inkhel eni lo tum nge? Nute in a tih leh chuan tum lo ve a ti tha ve mai a, i pa hi a upat zual tak tak hmain nupui neih tir rawh u, ka hrilh ang che ka ti thin a, veng thlangah ringawt i tap a, ka hmu hman ngai si lo che a, theu leu reng ringawt lo hian i pa hi ngaihsak ve rawh. Nang phei chu chhungkaw nghah fak i ni leh nghal a, rilru nei deuhin awm ve la. Nutei chuan a ti leh zel a, engtiang takin lo ngai chu ni maw? Nupui mamawh inti lo a, Evis-an a ti chiah chu nute i to ta hlar mai. I fawt vel mai mai a, i pa khuar thin zia hre hek lo che maw le? A ti ta zek a, Evis-an chhan tuma ang zuau thin chu ka lo khap ru leh thin a. Nutei lah chu a tawng siam siam a, a zilh mawlh mawlh a ni ber. Nute i zung tura thawh hnu chuan ka lamah rawn tawlh hnai sawt sawtin i nutei hian min be chhawh chhi riau a lo ti a, a biak chhawh chhi awm che pawh ka hre lo ka lo ti ve vat a, Bia e, chhi tak biakin min be lo reng reng a ti leh sup sup a, Chhi bung biakin a bia che mi? Nui chunga ka tih chuan a nui ve duh hauh lo leh nghal. Nutei lo lut leh chuan a ngai te bawkin a rawn tan tha leh a, Thian sual deuh deuh te kawm tam lo la, i pa hi hahdam tir ve deuh rawh, a sam te kha. A tih laiin Evisa chuan a ning ta deuh aniang. Thenawm tlangval angin ka lo kal miah lo, A lo ti khauh a. Eng a? Nuteiin a lo ti deuh haw a. Chutah nui tha chunga Nutei enin, Nula ka rawn rim ve anih hi, a ti leh khawl mai. Nutei chuan keini pahnih chu min rawn en tawn zak zak a. Ih, engin awmzia ni a? A ti leh hliai a. Heti te mai hi i thluak brain rawh, Evis-an a lo tih chuan ka lo ip ru teuh tawh. In inngaizawng tihna mi? Nutei chuan a ti leh zel a. Evis-a lah chuan mawl a han tih hmel em em leh nghal a, a nui huk duh chauh a ni. Mate, hena nen in inzui ve maw ka tia? Tih pahin min rawn thlek deuh a, lo nuih ngam pawh ni lo. Khawbung a la ti tak deuh deuh. Ka bula thu lah chuan a lo ti hluk a. Ber kher chuan aw, i lo bum a ni lo maw? Nangpui hi i nghal an ti riau mai. Nute in a tih chuan ka bula thu chu khi deuh sung a, a hmelah chuan inti thei hmel ka hmu telin ka hria. Nui hiau ringawt i be tha a, ka pazara bulah kan mak pahual te i lo tia. Tun atang chuan keimah zawk min be tha viau tawh rawh. A lo tih chuan Nutei chu nui chhuak ta hawk hawk a. Ka vaw chak thei a nia, a tet lai atangin a dak thei em em ringawt mai. A ti zui hlak hlak a. Ser in ei ve duh em? Kan vel ange aw. A tih takah chuan ka lo thaw huai mai. An inhnial hluk hluk ka hriat tawh vang khan an inngaina vak lo niin ka hria a. Mahse thenawm mai inngam tlak tak an nih vang zawk tih te ka hre leh zel a. Nutei lah chuan a ser vel pahin a zilh mawlh mawlh reng a. Ka pia thu chuan a lut tuai leh nauh nauh thin. Ser chu vawi khat a tem ve zauh tih loh chu a rawn ban nawn miah lo. Nuteiin, Ei leh rawh, a tih pawh chuan a lu thing mat mat a. Thur lampang chu a ti thei vak lo aniang. A haw tur zui chhuah ve ka tum zet chu min lo thlah duh suh, a tih vang chuan lai ang reng deuhin ka ding a. Chutah Nutei chu rawn en leh rihin, Lo hau miah suh aw, nuih tlawn zet hian a la ti zui a. Ka lo ip nasa thin teh e. Kal mai mai teh a, Nuteiin a lo ti pawr hlar a, thu awih deuh chuan a kal ve leh mai bawk. Mate, Evis a ber kher chu a? Evis a chhuak fel awr ang tihah chuan a lo ti nghal ta ngei a. Ka nui mai tak nain a rilru tur chu ka hriatthiam pui a, lo hnial tumna ka nei lem lo. Fimkhur rawh aw, buaina zakhua ni thei a nia. I ngaizawng nih pawhin in tat lut thuk vak lo la, fing takin awm ang che. Hetiang in ni ang tih ngaihna ka lo hre lo a, engmah lo hrilh lawkna chang che ka lo hre lo a, a khawsak phung te hi a tha vak lo mawle. Min bia pawh ni em em lo hian a ti niah niah a, ka phone ka bihsan daih vangin a sawi thui zui lem bik lo. Mu tura room lam ka pansan hnuah Evisa nen chuan rei lo te kan inbia a, hmun leh hmuna sawi tur a hriat ang he huin phone ah hi chuan sawi tur a hre tam ngai lo va, keimah zawk chu a tawng tam zawkah ka tang thin. U Thlenga chungchang chu thu thar hriat a nei em ka zawt a, ka la buaipui mek a, lo nghak rawh, eng emaw kan hre vat mai ang. I rilru ti hah lo la, nang chuan keimah chauh min ngaihtuah la, kha lam thuar tham vel kha chu ka lo buaipui vek ang, a ti ve luam a, ka lai deuh dawn dawn mai. Zingah Henry nen kan kal dun a, Evis-a zing tho har leh muangchang lutuk hi chu a thurualpui hleih theih lo. Kan chhuah dawn pawhin a pa chuan a la ko lang lang a, ka nghak peih ta bik lo chuan Henry rualin ka kalsan ta ringawt kha a nia. Class hmasa ber kan zawh hnuah canteen-ah thingpui in turin kan kal a. Henry-a'n a uin a lo tlawh tur thu sawiin ka chhungte thil chah duh ka nei em tih te min zawt a, an chhungkaw lam chungchang hi a sawi khat hle a, unaupa nei tih pawh ka hre ve leh chauh zawk a. A u chu Ropuia niin gym instructor a ni a, tun kar tawpah lo kal dawn ni awm tak a ni. Helamah lo zin ve vak ngai lo a mi? Ka tih chuan a bu nghat nghat a, nupui ruk nan a lo hmang zeuh zeuh thin. Vawi hnih chu rawn ru tawh. A lo tih chuan ka nui hak a, a thianpa in nupui ruk pawn hetah tho a lo kalpui alawm. Amah hi chu kawppui lamah hian a tluang lo ve a, thil mak deuh chu maw? Quarter hlui zawka kan awm lai kha nia lo kal thin lai chu. A nupui ruk te pahnih chu tun an boral ve ve tawh a, a thianpa lo hruai pawh chu boral tawh tho. A tih chuan a ngaihna ka hre lo khawp mai. Quarter hlui khian an chhia keng ve deuh aniang. Evis nu pawh khitah tho khian ania boral. A ti leh zel a, a sawi quarter lah chu kan kum chhak lawk a awm a ni vei nen. Ngaihtuah ti thui khawp mai. U Thlenga thihna boruakin rilru la luah bawk vang aniang min tham zui rauh rauh a, kan in leh vel chu thihna in a hual vel ni ta berin ka hria. Class kan neih lai te chuan forest quarter hlui leh Evis a nu boral dan vel ngawt chuan ka rilru luah a. Anchhia tih vel phei chu ka ring em em pawh a ni lo. Khawvel thil mak hlir a khatah hian thleng palh leh rin thu hi chu tam tak a awm a. Henry thil sawi te pawh chu thil thleng palh mai aniang tiin ka ngaihtuah daih thung a. Evis-a'n engtin nge ngaih ve ang hriat ka chak hle bawk. Tlai banah chuan basketball court bulah Evis-a'n min lo nghak a, a lam pana kan kal lai mekin Sarbuna'n min lo ko a, kan SU hmeichhe pakhat nen lo inzui pheiin, Miriam hi ziak tel rawh. A tih chuan hmeichhia zawk chuan lehkha ah thil a ziak mawlh mawlh a, ka hming a ziak ni maiin ka hria. Eng nge ni a? Ka lo ti he haw a. Naktukah MZU atangin seminar an rawn nei dawn a, usher turin kan ruat che aw, chawhnu lamah aniang. Hmeichhia in a tih chuan ka hreh ru khawp mai. Mi zei lo chi tih takah usher tih vel hi ka la tih ngai loh thil a ni a, hnial lah chu ka hnial ngam der lo. Class kan chawl dawn a mi? Henry an a tih chuan chawhma kan kal tur thu in sar chuan a chhang a, puan bih a formal taka inthuam turin min hrilh zui bawk. Kal ila, lo titu lam chu kan hawi thap a, a kutin min rawn hui zauh zauh mai. Henry chu ka mitmei leh zet a, bazar ah ka kawi lawk dawn a lo tih vang chuan ka kalsan a, Sarbuna erawh in ka va leh hawi leh thleng chuan min lo en zui a, min en dan thin hi a pangngai lo hle tih ka hrethiam ve ruak tawh. Min duhsak thinna khan chhan chu lo nei a nih ngei dawn hi. Hawi let dawk dawk suh. Ka dara min rawn kuah pahin ka beka rawn nam her zawt a, a hmel ka en chuan a tum deuh bar bawk a, a thik leh tawh nih hmel e, ber bur thin hian a. Hey, i thik chiang? Ka ti dek dek chu het! A lo ti nghal hluk a, min kal chak pui em em mai bawk a, thik nih chu hreh ve hle chungin a awm danah thup ngai chuang bawk si lo. Kan veng lam panin kan inphur chho vawk vawk a, bike khalh thiam tak a ni. Ka rin lutuk vang zawk nge ni, a tlan chak viau pawhin ka hlau ngai lo a, hahdam deuhin ka chuang ve thei tlat. Pangpar hnim, ka tih chuan, Tikhan ti ziah suh, Thovengers ho pawhin min ko vek tawh nia, a tih chuan thut hnaihin a darah ka va thlek dak dak a, A va tha ve, hnim te, ka ti chu duh lo kher mai. Thu tha rawh. A vin lo nain a helmet chhungah chuan a ner nasa in ka ring. A kawngah kuahin a dul chu ka ben sak thak thak a, eng emaw sawi ka rin laiin engmah sawi lo. Chutah ka chim awm chhuahin a awm lamah ka chul chho deuh a, ka kut chu bih vutin ka hria. Hnute nei miah lo. Ka kut lak mai ka tum lai chuan lo banin a awm vei lam chu min deh tir a. A! A ti reuh lutuk. Ka tih lai chuan a nui deuh tlat a ka hriat vangin ka va thlek leh kher a. Chumi rual chuan a tete hmur te ve tak chu ka sik sawk a, a phu zuk leh nghal. A tawk tawh, a tih takah chuan ka kuah tha ve leh mai a, a hnung lamah chuan ka nui kar kar reng. Mipa zawk hnutei khawih hmasa nia, nangte hi i nghal dawn tlat, i nutei hrilh ila tha ang. A tih chuan ka lo ner nang a, a sawi leh tak tak duh ang tih ka hlau ang reng, a ri phawng phawng zel bawk si. Zanah lo muhil lo la aw, Bete te inah ar kan kang dawn a, ka lo hawn ve ang che. Kan kawt kan thlen hnuah chuan thu tak deuh hian a ti a, lehkha zir ka tum vangin ka mu hma kherin ka ring lo. Rei lo la, ka tih chuan a pawm hmel khawp mai. An in lama tlan mai tum chu a banah ka lo pawt leh rih a, Hmeichhian tel ve dawn em? tiin ka zawt zui a. Min chhan hma rei lo te chu hnai deuhah kan in en a, a bu nghut nghut tak nain a hmelah chuan phur hmel phei chu ka hmu lo. A inthlahrung deuh nge ni min nuih sawk hian lo kal ve la a ti ve leh khauh a, kal lovang kar tharah test kan nei dawn a pangngai deuhin ka lo ti leh a, thiante zinga awm nawm loh phah thak khawpa ka laka inthlahrun chu ka duh lo a ni. Ar bawp tui deuh leh Fanta ka lo hawn ang che a tih leh chuan ka nui mai a. A ngai lo pawh ka ti duh hran lo, min hmu turin lo kal se ka duh ve miau a. Ina ka luh hnuah inthlakin eirawng ka bawl nghal sawk sawk a, chawhmeh ka siam laiin bike tlan chhuak thawm ka hre leh a, ka phone ka en chuan a message engmah a awm lo. Inah hian a awm tlem hle tih chu ka hriat sa a ni, mahse tun hnai te hian a awm tlem leh zualin ka hria. Nute i lo haw chuan eirawng ka lo bawl peih diam tawh a, Paruata lo haw ve leh a, a inbualna tur tui ka lo lum diam tawh bawk. Veranda a thu chhuakin kawlkila ni tla tur sen put lam chu ka thlir vang vang a, thereng hram ri chiah chiah te chuan lung a ti leng vawng vawng mai. Bar thla kan chuangkai leh dawn tawh a, hun rei lo te chhung chauh emaw tih laiin hriat reng tur thil tam tak ka tawng tawh. He khuaah hian kal lo ta ila engtin nge ka awm dan tur ka ngaihtuah hian ka kal hi ka inchhir ta hauh lo. Ka let leh tul hun a la awm ngei ang a, engtin nge ni zel ang le? Kir leh chu ka chak tawh lo mai ni lovin hreh tak tein ka hreh tawh zawkin a nia ka rin ni. Quarter hlui lam atanga Dawngzel a lo tlan thla ka hmuh chuan ka ding vut a, ka beisei ang ngeiin inhlui atang chuan Evis a lo chhuakin eng thil emaw hi pawm bawr luk bawk a, a lo let leh thawm ka lo hre miah lo. Min rawn hmuh ve rualin min lo hui zauh zauh a. Paruata lo la haw loh vangin chaw kan la ei hnai lo bawk a tiin hmanhmawh deuh chuan ka kal chho a. Thing hmun ka thlen takah phei chuan lei hrik nge thereng ka hre lo, thawm a ri nasa chuah chuah viau mai. Vengthlangah chawi ei dawn emaw ka tia ka ti hap a. Chaw ei khamah ka chhuk ang, U Thlenga phone ka zawng deuh a, a chhungten an hmu zo lo a tih pahin a thingtang fawm khawm chu lei char a keuh thla dup a. Heng laiah thlo i ring ami? Phawk zeta ka lo tih chuan a lu thing lawi bawk si. I zawng bawk si a ka ti leh zat a. Ka ring deuh a, mahse ka zawng vek tawh, ka hmu zo lo. A tih chuan thawk ka la hak a, a ngaih pawimawh em em chhan leh a zawn ruai chhan chu sawi chiang deuh sela ka ti viau. Hmuh ila chuan Tower a kal chhan te kha chian theih ka ring a, mi tu emaw hmu tura kal a nih chuan a be hmasa ngei bawk ang a. Tih pahin ka rilru hria ni awm tak hian min lo en a, chutiang a nih chuan heng lai maiah awlsam lutuka kan hmuh theih turin a awm ka ring hauh lo. Thah a lo ni tak zet a nih phei chuan pawi khawihtu chuan a thuk ru daih dawn ti chiang reng a, hmuh leh chu kei chuan ka beisei tawh lem lo. Kan inkawta Paruata haw mek ka zuk hmuh chuan Evisa chu ka mang tha sawk sawk a, inchhung ka luh rualin Paruata chuan chaw ei lo rawt ve mek bawk. A inbual hmain chaw chu kan ei hmasa a, chaw ei chhung zawng chuan Evisa thil sawi mawlh mai chuan ka ngaihtuahna luah a, ka rilru inkil tin a dap ve bawk nen ka chhungte min biakna pawh ka lo hre lo leh thin a, ka hawi a leh hui thin. Zanriah ei khama kan inbiak chuan a kal tur thu min lo hrilh a, Darkurik hma a lo haw turin ka lo chah ve bawk a, min hnial bik hran lo. Lehkha ka zir san a, Darriat bawrah chuan ka mut a chhuak tan der a, ka meng rei zawn em a, ka tawngkhawng deuh a nih ka ring. Ka mut mai chuan Evisa kha lo let leh hma turin ka chah ve laklawh si a, Darkua em pawh la ri mang si lo. Inthing harin ka hmai ka phih leh te te a, khumah chuan mu chungin video ka enkual a, Lehkha ka zir tak loh ah chuan ka harh leh viau lui a, ka mut chhuak pawh reh leh vek tawh. Dar kuah ah chuan a lo thleng lo chiang khawp mai. Dar sawm a hnai ruak tawh zawk a ni. Nutei te nupan mu tawh a, thawm lah chu reh tlawk tlawk mai bawk si. Ka nghak lo zawk mai dawn emaw ni ka tih laiin bike tlan thawm ka hre zui zat a. Kan thenawmte kawta lo ding thawm chu ka ngaithla ran a, pen ri khup khup chuan ka tukverh lam a lo pan tih ka hre thei. Chhingbawih. Zawite thum zeta lo tih chuan tukverh ka hawng sawk sawk a, Lo lut suh aw, a tih chi lo, ka ti nghal thuai bawk. Thawm a ri em vangin kan tawng ri chu nutei ten an hriat phak hlau tak ka ni. Lo chhuak lawk la, tih pahin aluminium foil a thil fun chu rawn lek zauh a. Lo ban mai tuma ka tho kang deuh chu chhuk ka tum emaw ti niang min lo kuah nghal vat a, engmah pawh ka sawi hman lo, min chawi thla chu ni zui der. Sawlai deuhah sawn ka lang. A beng bulah ti sar sarin an in lam chu ka kawk a, hnai vai lutuka kan awm chuan kan thawm an hriat phak a la hlauhawm tlat. Quarter hluiah chho ang a tih chuan ka tim deuh a, a falin thingkungin a hual khup bawk si a, zan lamah kher kher chuan a ngainat awm fahran loh chu a ni. Chu mai bakah vawiin lama Henry-a thil min hrilh vang khan ka ṭih deuh riau tawh bawk. A hla e ka ti niah niah a, ka pa ten lo tho palh ang a ti ve mauh mai bawk si. Bet lo deuh chungin ka zui chho a, quarter hlui kan thlen chuan thli thaw deuh vuk vuk a, a vawtin a boruak chuan ka tirilah min tham a, ka awm a nuam lo hle ringawt tawh. Evisa erawh in thingbung la khawmin kawt zawl phulah kaw kalh deuh hian a rem mawlh mawlh a, thutna min siam sak a nih hmel e, a rem hre reuh khawp mai. A lum lai hian ei rawh, fantan lo nei lo a, tih pahin kawk min lo pe a, ar bawp la lum vat vat chu ka hmui bul chet a rawn lek zui a. Ka ei hun nghakin min lo en ran bawk. Ka phone hmeh en mai ka tum chu, Ti eng suh! tih leh rawn ban a rual a, Mi in min lo hmuh ang, ti leh supin a ak zui daih a. Engmah phei chu ka sawi buai lo. Thlaral lam chu Vanzawla la en that em avangin a hmel chu ka hmu thei ruak tho a. Van lama thiang kuk bawk nen chuti lutuka thim chhia ni hran lo bawk. Ka thil ei lai chuan a phone zawk chu en zauh zauh reng a, a hmanhmawh hmel tawh riau hian ka hria. I chhuk leh dawn ami? Ka tih chuan a bu ta nghat a, Vengthlangah ka riak dawn, ka pi damsam lo a, a tih chuan ka nui chhuak hak mai. A chhuan lam mai mai bak va ni suh, Vengthlang hi nuam a ti ve chiang alawm. Nui ring vak vak suh, mi mut a la hun lo a nia, thlang lam hawi vung vung pahin a ti leh a, kan awmna fal em mai a, ka tih chuan min chhang lem lo. Ka thil ei zawh chuan ka kut mawm hrukna tur zawngin ka hawi ruai a, Khawi tih leh ka ban rawn paw rual a, A dar ngheng dawta min pawt hnaiin a kawr hak lai chuan ka kut chu a hru mawlh mawlh a, A mawm asin! Phawk zeta ka tih laiin bengchheng lo tur chuan min lo hrilh leh mai a, a thil tih dan chuan min ti hamhaih tak tak a ni. Min en deuh vung vung a, nui sanga ka lo en chu min lo fawp mai dawn amaw ka tih laiin Tower ah chho ang a ti leh mauh mai. Eng a! ka ti hluai a. A uang emaw ni ka ti hial zawk. Hruai duhna che ka nei a, thil tha deuh. A tho zui vut chu bang bo deuh hian ka en a, ka che chang duh mai lo. Hmanhmawh ve la, kan rei lo ang. Tih leh ka ban rawn paw rual a, min pawt tho zui zat bawk a, ka tang deuh tak nain a hnial hleih theih lo. Hey, tower a kal kher a ngai ami? Khilai hmun a kal leh khi ka duh hleinem, zanah leh nghal. Ka aw ah chuan ka hlau tih hriat thiam ve mai ka ring. Engtin mah min chhang lo chuan ka dar a rawn kuah chawt a, tower lam pan chuan min kuah chho zel bawk a, ka awm a nuam ta miah lo. Engmah tower ah tih tur kan nei lo. Zanah leh nghal, engvanga ka duh lo chung min hruai lui tlat nge nih chu hrethiam lo tak ka ni. Eng nge kan tih dawn sawi phawt rawh? tiin ka ding leh ta tlat a, min pawt lui deuh mah se ka pen duh tawh thak lo. Ka thinrim ti tih der a, ka haw dawn ka tih takah chuan thaw ka la hawk mai. Thil mawi deuh hmuh tir tur che ka nei a, engmah hlau suh, ka awm alawm. Ka biangah dawmin a nui ri suk a, thinghmun kan thlen tawh vangin a hmel chu thla eng hnuaiah pawh ka hmu chiang thei tawh lo a. A mitmeng pawh ka chhiar thei hek lo. Rei lo te, i inchhir dawn lo tih ka chiang. A tih leh takah chuan ka inthlah dul ve leh ta deuh. Chutah a jacket phelh sawk sawkin min rawn tuam nghal hlun a. Ka darah rawn kuah lehin tower lam bawk chu min panpui leh a. Rilru bet lo deuh chuan ka zui leh ta phawt chu nia. Ngaih erawh a tha duh teh chiam lo khawp mai. Tower kan thlen chhoh chuan thli thaw vuk vuk a, a vawt zual hle bawk. Tower lama min pheipui leh lek phei chuan ka ṭim sung sung thei. Mitthla ah tum loh deuhin a rawn lang leh ta nghal a, chutih rualin ka taksa te chu a hit mupin ka hria. Lawn rawh le, a ti chiah chu awih lo zetin ka lo en a, i hnungah ka lo lawn ang, a lai vel thleng khian kan lawn ang a, khua kan thlir dawn nia. Ka kawr lum sin lai chu pawt thlain min hak that tir nghal mawlh mawlh a, ka duh lo tihna hman hi awm lo reng reng. Hmanhmawh la, tih leh ka kawng a rawn vawn a rual a, Min dawm chho zui mai bawk. Ka lo beisei phak bak a ni. Mi inkhaihlumna tower ah hian ka lawn ang tih hi ka ring pha ngai lo. Ka kawngah rawn vuanin ka hnung maiah lo lawn ve zel a. Lawn harsa nih loh vang nge a thim vangin kan lawn chin ka hre chiang thei lo a. Hnuai lam ka en pawh chuan chiang takin ka hmu thei lo a. Chuvang te pawh chu niang sang taka awm ang pawhin ka la inhre hran lo. Thingkungin a hliah chin bak kan thlen chhoh takah chuan a lo eng uar a. Vengthlang lam chu a lang de sep sep mai. Tlem la lawn leh rawh. Ka hnunga mi in a lo tih pawh chuan hnial miah lovin ka lawn sawk sawk a. Khaw chhung pe un mai kan han chhuk thlir zet chu ka rin phak bakin a lang mawi. A mawi tak zet a ni. Ka jacket hak lai chu rawn phelh leh sawk sawk a. Tower ban pahnih inkarah chuan suiin thutna tur min siam sak a. Ka ke dahna tur leh ka vawn tur min hrilh thlap bawk. A ler atang khian a mawi zual asin aw. Tih pahin tower chhip lam chu hawi chho a. Lawn sang tawh lovang, keiin ka lo ti vat thung. Thli thaw chuan ka sam chu rawn chhem leng siau siau thin a, a vawt lek lek emaw tih tur a ni. Ka rilru hria aniang, ka hnung lamah rawn ban pheiin a kut lehlam chuan ka awmah min lo kuah a, Lo hawi teh, ka beng bul seta rawn ti sawi sup bawk. Lam ka hawi chiah chu ka hmui rawn fawp siah a, uar leh duhthawh takin ania min fawh ni. Van boruakah ka thlawk delh delh maiin ka hria. Kan awmna rem lo lutuk vang chuan ka che ngam eih tawh lo. A duh tawk a ngah hnuah nghet deuhin min lo kuah a, I tlang e aw, inchelh nghet rawh, ka lo ti ve reng bawk. Ka thutna mawlh chu phelh ka hlauh vangin ka inhum nghet sauh sauh a, ngaih ngam lo deuha awm e ti lovin nuam ka ti em em lawi a. Tower ban hnuai lama hlauhna ka neih ang kha chu a sang lamah chuan ka nei miah lo. A van mawi tak, i lawn fo thin a mi? Ka tih chuan min chhang lem lo a. Chhun ni sela chuan thla kan la tur a nia tiraw? Flash light ka sawi lai mek chuan bengchheng suh a lo ti zawi sup a, a lam ka va hawi chuan hnuai lam a lo bih ngur ngur mai. Ka zuk hawi thlak rual chuan tower ban awmna piah deuh lawka eng va va chu ka zuk hmu ve nghal mai bawk. Eng thil nge? Ka aw chu khur nghal der a, hlauhthawnna in min fan chhuak nghal vek thei. Thil eng emaw zawng a nih khu. A sawi lai mek chuan eng chuan thlang lam ngaw leh generator bul vel te chu a en kual ruai a, a che zia tang rengin thil zawn a nei tih chu hai thei ni lo. Chhak lam leh thlang lam kar tawn sekin ngaw chhung Evis-a'n pawi khawihtu kal thlakna ni a rin lamah chuan a liam thla a. Thaw dep depin kei chu ka lo invuan tang tang tawh. Hetiang te chuan chhuk pawh ka chhuk ngam tawh nang. Tunge niang? Ka ti hliai a, tu emaw kan hriat than deuh tih zawngin min chhang thung. Rinhlelh chu nei tih ka chiang khawp mai. Chutih lai mek chuan ngaw hmun atang chuan eng bawk chu rawn let leh a. Kan lo en lai mek chuan lighter a talh eng phat phat a, zial a tan mek a ni. Muang changin tower awmna lam chu rawn pan phei a. A lo hawi chho ang tih ka hlau lutuk chu thawk pawh ka thaw mang meuh tawh lo. Evis a ban chu thei leh thei lovin ka va ban tawk tawk a, ka taksa khur nasa lutuk vang chuan ka inchelh nghet zo lo mai dawnin ka hria. Minute sawm dawn chu ni ta awm e. Tower ban ngheng chuan dingin zial a zu hlat hlat a, Evis a chuan min rawn signal tih ka hria. Mahse, eng nge sawi ka hre hlei thei meuh lo. Chutah hnuai lam pan chuan a chhuk ta mai a, thawm chhuah ngam hek lo, chhuk lo tura hrilh tumin a ban chu ka lo ban tawk tawk a. An inzai zirin chi ai lo turin min lo hrilh ve mek bawk. Nghet lutuka invuan chungin Evis a chhuk thla them them chu ka thlir ta ngawt a, thil tha lo thleng tur ang mai hlauthawngin ka lo inhum ruh teuh reng. Chu pa nena kan inkar lai tak velah chuan dingin a hawi thla a, mahse rei a ni lo. Hnuai lama mi chu a che sawn ta hrut a, muangchang hian nichin deuh lawka chhukna lamah chuan a liam thla zui a. A rei lo lu lai em a, Evis-a chuan a hmu chiang hman ngut ange maw? A ban a rawn vai chuan chhuk thla turin min hrilh niin ka hria. Hmanhmawh deuh leh hlauthawng tak chuan ka chhuk sawt sawt a. Min chhuksan bik mai lovin a awmna ngaiah min lo la nghak ve reng bawk a. A bul ka thlen rual rual chuan amah kha tunge i hre thei em? Ka ti nghal tawng mai. A awm danah hian hriat a nei niin ka hria. A hmawr kan bawk tep e. A nui deuh tlat a ka hriat vangin ka en nawn leh ngat a. Eng emaw chu hriat a nei chiang alawm. I haw vat teh ang. Ka kawngah a kut lehlam a rawn vuanin hnuai lamah chuan a thle zauh a, kha pa kha a lo let leh mai hlauvin a liam takna lam chu ka va hawi leh thin. A kal tawh, tih leh chhuk thlak a rual a, sawi buai lovin ka zui ve mai bawk. Lei kan thlen thlak rual chuan a phone light ti engin lei chu chhun kual a, tower piah deuh lawkah chuan eng emaw hmuh nei ni awm tak hian a chhar zauh a, a lam chu ka pan phei ve nghal thuai a, zial bung bawk a lo lek leh va tawh mai. A hnar a lian vut vut a, phawk lek lek a keiin ka lo en lai chuan ka lang le tih leh min kua rual a, engmah chiang taka min hrilh ve lo chu ka lawm lo lek lek tawh. Enge secret bung khan awmzia neih a hma pawh khan i chhar tawh sia ka tih chuan naktuk zanah ka hrilh ang che tih zawngin min chhang a, tuna sawi theih lo ami rinhlel i nei tiraw ka ti leh hram a, rinhlel a nei ni mai lovin tun lawka lo kal pawh kha tunge hre chiang viauin ka ring a ni. I hria tiraw? Ka tih leh chuan a bu nghat nghat a, zawh kher ngai lo hian sawi mai sela, midang hriat a la duh lo a nih pawhin kei chuan ka sawi chhuak hauh lo ang mawle. Mi a ring ngam lo em maw ni sawk ni? Naktuk tlaiah chaw kan ei khawm dawn nia, i chhungte hrilh lawk rawh aw. Quarter hlui kan thlen hma deuh chuan a ti leh a, engmah hi ka hrethiam ve tawh lo. Tute nen? Ka ti thuai a, a sawi duh rih tlat loh chuan ka zawt zui zel bik lo ang. Hriat tam loh pawh hi ka tan hian a tha zawk mahna, khaw awm a ti nuam lo zel a, ka buaina a zual mai mai. Thovengers a tih chuan phawk lutukin ka en leh tawh. Thovengers zing ami maw? Ka ti let ha a, min chhang lem lo. Engtin nge ka sawi ang, khawiah nge kan eikhawm dawn? Ka ti leh ta zawk a, chu erawh tha takin min lo chhang leh lawi a. Tluangzeli te in ei ti dawn nia, mahse chu erawh nangmah che inhria la, hriattir tul an awm chuan keiman ka hrilh mai ang. A tawng chu bul deuh hmuk hmuk a, eng emaw ngaihtuah nei hi ang ber. Henry a lo kal ve dawn em? tih a ka zawh chuan kan vaiin kan kal ang a ti leh mai a, ngaihtuahna vak kual ruai tawh. He kan misual hi Thovengers zinga mi nih ngei hmel a, tu tak chu ni ang maw? In kan thlen hnu chuan tukverh atang bawkin ka lut them them a, biak leh tuma ka inher laiin pawn lam atang chuan tukverh chu lo nam khar a, min bai bai zauhin an in lamah inher a, a kal zui nul nul chu ngawi ringin ka en ta ringawt a, an inah chuan a lut ta chuang lo. An garage te ve tak lam chu pan a, che chang lovin a tlan chhuah hun chu ka lo ngaichang ve reng bawk. Rei vak lovah an veranda engin a chhun phak chinah chuan a rawn tlan chhuak a. Vengthlang lam panin a tlan thla zui mai bawk a. A tlan liam fel ta maw tih ah ka phone a ak tih ka hre chhuak chiah leh nghal. A va pawi. Rei zet chu muhil thei lovin ka meng ta reng a. Ngaihtuahna vak kual ruai reng bawk nen hah zetin thawk ka la leh ringawt thin. Zan in kan thil tawn teh hrep chuan thil ni lo lo min ngaihtuah tir a. Thovengers ho chu rinhlelh lo a bar pawh ka nei tawh lo. Zorema hi ni thei angem? U Thlenga'n a hun hnuhnunga huat ber niin ka hria. Khami zan an insual buai zan pawh khan Zorima ber khan rawn tawng kha nia. Thovengers ho zinga mi an ni dawn hrim hrim a nih chuan Zorima chu ka rinhlelh ber a ni. Lalchhanchhuah pawh hi ni thei tho. Khami zana pawr ber leh U Thlenga tawng nasa ber tu ni. Mak ka tih tak chu thah duh hial khawpa sual an lakah enge U Thlenga khan tihsual a neih? An lungawi loh chhan kha Evisa Diesel a ruksak vang kha ni mai a. A tuartu ber Evis-a lah hian a haw hran pawhin a lang bawk si lo. A chhan awm thei tur hrang hrang ngaihtuahin khumah chuan ka let tawn chhen a. Ka ngaihtuah nasat pauh leh a buai chuar tulh tulh maiin ka hria. Ngaihtuahna kual a kual hnuah tunge ni ta ang tih ah bawk chuan a tawp leh then. Evis-a lah khan a hmawr kan bawk thei tep a ti mai si a, a lo chhui zui nasa chu ni che ka nga. Sikret bung atang khan tunge hria tihna em maw ni dawn le?